Leiah leh kan Lalpa i Krista Isua hmingin chibai kan buk cheu a, hei zainah kan Pu Romalsawmna kan dawng a, engtianga kan nupa hruaina leh thusawiina han nei bawk a kan han din bawk hi a vawi khat a ni hian mai thei a ni. Fa kan nei hunah hei hnuah phei chuanin tunah pathum kan nei ve ta a, mahni kawrah Hun an inpek pawh hi thil theih loh tluk a ni tawh a, chu tih vel chu kan ni kan chang chiah tawh lai tak te ni bawk avang a ni a, tiang hun kan han tawng hi kan van nei hle ni tih kan sawi nasa duh a, tin hei kan rawngbawl kan chhuahna kum chen a lo ni ve ta a, chuvah chuanin mahse chu tiang zawng zawng karah pawh chuanin tawngtai min theih duh lo a ni tih kan hria a, kan tawngtai hian min tihpui thin a ni tih kan hriat hian a thamui thlak em em a. Eng kawr a kan hawm kawr, Zirkawk kawr kan hawm kawr a nih hi a lawmawm in a hlimawm em em a hmuh tlak em em kan sawi nasa duh a ni. Zanin a ka thusawi buai hi ka rilru in sual a si hle mai a, tunlai ka thil vei em em mai hi a awm ang chu chu hei leh chu ni rawn kan bawl tawh a, Mizo Kristian ten Pathian thu kan ngaithla hnem ta hle mai a, kum khata kan Pathian thu ngaihthlak zat hi camping leh crusade tel miah loh pawhin inkhawm thang pa ngai chhung ta ila a tam hle mai. Pathian thu kan ngaihthlak hun inrini zan, Pathian ni chawhma, Pathian ni zan. Hemi pathum reuh kan ngaihthlak pawh hi a tam malh lo hle mai. Mahse tichung hianin rinna kawnga kan than rinna kawngah hianin kan in en leh ang a, a ni deuh mai lo maw tih te ka ngaihtuah a ni. Veizawng mahni tawk te tam ah hle hle chungah chuanin kan rinna kawnga ke kan pen dan te, kan thusawi dan te, hma kan lakna hrang hrang te hi tiang chungchang te in leh khan hun hmang ta ila tha lo maw leh te kan rilru a duh ang a. Hmasa phone takin han sawi ta ila impact measurement an ti a, kan thil tih apiang mai en let a, a result tha zawk a neih theihna tur atana aah. Kan thil tih te va chhui leh te khan nih a ti thei tuk a, kan rinna kawngah pawn kan thusawi dan kawngah te leh kan che che kawngah te pawhin chet a hun dawn lo maw tih te ka ngaihtuah a, chu ti chu ka rilru awm a. Mahse chutih lai chuan ka rilruah chhan danna thu hi a lian em em mai bawk a, tin chhan danna hi khawm a lo ni chiah bawk a, chhan danna thu hi zanin hian sawi kan tum bawk a ni. Pathian thu kan chhiar anga hmun khat a mi ka chhiar anga a bak chu a tla chawp zelin an sawi dawn nia. Rom huam hi eng ti pawh pawh a lehkha thawn bunga chang riat atang chang sawm hi kan chhiar ange. Chang lar tak a ni a. Nimahsela, Pathian chuan a mi hmangaih chu fak tlakin a lantir a. Misualte kan la kan la nih laia Krista kan ai a tih avang khan, Chutichuan, a thisena thiam chantir kan awm tawh hnu hian amah avangin Pathian thinurna laka ta chu chhan damin kan awm ngei ang. Hmelma kan nih lai mah a, a fapa thihna avanga Pathian nena lo inrem tawh kan nih si chuan inrema kan awm tawh hnu hian a nunna avangin chhan damin kan awm ngei ang tih te pawh Paula chuan a lo sawi a ni. Helai chang han chhiar in a mep hi a hriah tawp a, inrinhlihna tur hi a awm reng reng lovin ka hria a ni. Tuna Kristian te zingah a keimah pawh ka ni ngei mai, keimah ngei pawh ka ni. Hun engemaw chen kha chu ka pian thar vek ring leh thin a ni. A chang chuan tlemin ka ni tha ve deuh a, ka pian thar hunah chuan thi ta ila van emaw kai sak ang. Mahse tlemin kan hmung tawh leh deuh a, activities tlemin kan in ah. Te kan kan hnung tawh deuh vek a, ka ngaihtuah maw, ka kai maw, kai lo ang maw, tlem ka nunpui te ka lo ti leh deuh vek a, ka tlam leh leh a, min ti lah hian a, inrinhlelhna reng in ka khat hlim ni zui thuk ring, mahse Pathian tui hmun taka han chhiar chu helai chang ringawt, chang rel atanga chang sawm inkar takah pawh hian inrinhlelhna tur reng reng a lo ni. Pathian min hmangaihna hi fak tlak in a lantir a, misual te kan nih lai mah khan, Ani chuan a fa an lo tum dawn a ni. A van ropui teh reuh em. Kan hla siamtu chuan tiang a sawi a, Hla number sawmhnih zathum sawmruk palina khan a fa ka awm hma pawhin ka pan min hre tawh hian a sawi. A fa kan nih hma pawh khan min hre tawh, min lo chhinchhiah tawh, kan kal, kan thu, kan ding engkim mai hi min lo kual hlim vek tawh, thlaler ram reuh kan kal hun, kan kal tlang hun lai keimahni nuna Harsat a vawk tawh kan kal kan kal tlang lai pawh khan a ni chuan min lo chilh reng tawh kha a ni. Hmelma kan nih lai hi kan tai fapa a lo thih tir tawh si chuan amah leh tum rema kan awm hnu phei chuan Engvangin nge chhandamin kan inawm ang tih kha kan rilru a lo hmasa ta sa thin kan hria. Chhandamna hi Kristian thurin fuan khawmna ti ila kan sawi sual in a rinawm lo a. Mahse chutih rual chuan chhandamna thu kan sawi dawn reng chuan sawi hmaih theih miah lo chu sual thu sawi loh theih lo a ni. Sual thu kan sawi dawn chu a chian em em chu Pathian nen kan inlaichinna, Pathian leh mihringte inlaichinna kan hriat chian loh chuan sual thu engtikah mah kan hre chiang dawn ngai lo a. Mahse Pathian leh mihring inlaichinna pakhat chu siamtu a ni a, pakhat chu thil siam a ni. Siamtu leh thil siam a ni. A inang lo a ni. Chu chu kan inlaichinna a ni. Chumi chu kan hriat chian chuan a thu Bible atanga kan hmuh kan hmuh danah chuanin Keini chu thil siam te kan ni. Chuta tang chiah chuan Pathian ina a thil siam te awm dan tur a duh dan a sawi kha kan hmu feh thiam ang a. Chutah chuan Pathian hian atang kan lo vah bo tawh dan te, kan lo bawh chhiat tawh dan te a rawn lang kuau kuau leh dawn a ni. Pathian in mihring te min siam van ni em em leh a bik takin min siam ti ila kan sawi sawi ka ring lo a. A anpui a siam te kan ni. Mahse a anpui han tih ngawtah pawh hianin lai pawisei tur a tam mai. A anpui tih ngawtah pawh hianin amah ang a godly personality kha ang ni lovin, a Pathianna ang ni lovin amah tlukpuiin maw amah tlukpui ni lovin heta ama mizia ang nei turin amah tel lova nung thei lo. Amah avang chuan nung thei turin min siam a ni. Tin, thil siam dang te an neih ve miah loh, an neih ve miah loh, amah pawl a nung nei a, amah avanga thang lian a, amah anna kawnga thang lian zel a thiangin famkim awm tura duan kan ni tih hi kan hre hmasa bawk thei a. Mahse, chutiang a nih lai mek chuan mihringte, Sualah kan lo lut ta a. Chu sualna avang chuan Pathian nen kan lo in mi hran ta a ni. Pathian in mihring te min siam chhan berah chuan tihian ka ngaihtuah thin a, amah biak leh amah pawl tura siam kan ni. Reformer ropui Martin Martin Luther-a chuan, Mihringin Pathian a biak loh chuan Diabola a be nghal thin lo tlat mai ni. Mihringin Pathian a biak loh chuan Diabola a be nghal thin. Kawng dang a awm lo. A lak lawm thei lo reng reng a ni. A ngawih mai mai chuan a ngawih mai mai ka ngawi mai mai engmah ka ti nei hian kan neutral lawm a tih ve thei tawh lo Pathian thuah chuan. Chuvang chuan Pathian kan biak loh chuan Diabola kan be nghal tihna tiin Martin Luther-a chuan a lo sawi a ni. Chu taka chu Pathian kan bosan na thu taka hi sual thu chu a ni ta a ni. Ani chuan sual kan tluk hian tu maw nge ni ang? Mihring sual kawng kan tluk thu ah hianin mahni rilru puak chhuak, mahni tanga chhuak ve reng anga sual ang hi kan Bible in a zirtir lo a ni. Mahni sualna ngawr ngawr, mahni rilru pawh chuan sual a ni tak kan Bible chu min zirtir lo a ni. Thleng tuar reng rawlh a, an ngaihtuahna hruai kawi tir tuar reng rawlh thin a ni. Chu chu a rawn sawi a ni. Kan Bible a vei tak tak kan hmu a, mi thlema a thlemna a thu a tluk luh hian, thlem a nih hian chu chu sual a la tling lo a ni. Isua ngei pawh kha thlemin a awm a, thlemna khan a thlemna kha a pumpelh bik lo reng reng. Amaherawhchu chu tumah Isua hi thlemna tawh avang khan a sual a ni kan ti ngai lo. A chhan chu thlemna tawh khan thlemna khan a ti lut lo a, thlemna kha a do hram hram a ni. Jakob-a kung leh cha sawh thung chuan in a sawi a, thlemna tuar hram hram tu te chuan en a thawl e, fia a nun hunin nunna lal lukhum. Lalpan amah hmangaihtu te nen a tir chuan hmu dawn si a ti. Thlemna tuar hram hram tu te chu. Chu ngei chu a ni. Diabola Evi leh Adama te a thlem khan an rilru chu engemaw chen chu a hneh a ni tih chu a lang reng mai a, a hruai kawi nasa a ni tih kha a lang reng mai a. Amaherawhchu kha theiah kha a lawhsak lo va, an ka a bat lo va. Theiah an lova eitu kha Ama duh thu ngeiin a ni. Chu mi ni vang chuan thlemna ah hian thlemna reng reng hi mihring pui a tel lo chuan a famkim thei lo a ni. Mihring ten kan va pui ve lo chuan kha thlemna kha a famkim thei lo, sual a ni ngai lo a ni. Sual a tling phak lo tih a nih chu. Mahse kan va tihpui ve chiah khan. Hetah chuanin tawng mual lo ni lo se pulpit a sawi a, zu no chu awm reng alawm. Zu no chuan min thlem reng alawm, a rawng pawh a mual khawp mai. A ber chu ka khawih miah lo, ka in miah lo chu ka tan khan ka engmah ni lo reng reng, tui sik han dal lam lam a ni. Mahse ka va khawih a, ka va in chiah khan khami pumah khan ka awm ta a, keimah duhthlanna ngei ka ti ta tih a ni. Chuvang chuan suala kan tluk hian tu mawh nge kan ti chu keimah ni mawh ang. Suala kan tluk hian eng nge nghawng a nghawng hi tam khawp mai. Kan thurinah chuan kan thurin number pangana chuan hei a sawi a, Kan nu leh pa hmasa te chu a tirin thiangin siam an ni tih kan ring a. An thu awih lohna avangin an thianghlimna leh an hlimna chu an hlawh ta a. An tlukna avang chuan mi zawng zawng misual chhe zo vek kan lo ni ta a, Pathian thintur tur reng pawh kan lo ni tih kan ring tih kan thurinah chuan a ni. Kan nu leh pa hmasa te Evi leh Adama te sual an tluk khan anmahni avang chuan mi zawng zawng chu sualah chuan kan tluk ta ngei mai. Amaherawhchu chutia sual an tluk kha an nihna zawng zawng an hloh ta tihna ni miah lo. An chhia leh hriatna te, an ngaihtuahna fir te, an duhthlanna te kha duhthlang theiin an la awm tho a ni. Amaherawhchu anmahni avang chuan mi zawng zawng chu chhe zo vek an la ni ta a ni. Helai tur ka chhir apiang, kan thurin lai panga ka chhir apiang ka rilru teh khin thu pakhat a lo lang thin a. Chu chu tui bucket thi awm a, thianghlim tak mai awm a, in nghal bawrh bawrh khawp ngam a thianghlim awm a. Amaherawh chu syringe in commode a mi tih hi engmel khat hlek an hip chhuak zeuh ta ila, chu tui bucket ah chuan han kap lut ta ila, tuman kha tui kan in duh tawh ka ring lo a hria chuan sual khan a fan vek a ni. Amaherawh chu tui a la ni reng tho. Maw? A fim mai, a fim reng ve tho. Mahse eng pawn ah bucket li bucket nga pawh pawlh mai la, kan hriat viau chuan syringe ml khat lek eh enge commode ami tui kan kap lut a ni tih kan hriat mai chuan kan rilru khan kan induh dawn chuan a rawn reng. Chu chu Pathian pawina keini min hmuh dan a ni. Pathian tan hian mi thianghlim lo, mi tling lo kan ni vek tho a ni. Amaherawhchu chu Isua Krista kal thlengin amah leh inrema kan awm theih turin palai hna min rawn thawksak ta Isua Krista chuan sualin a kawng hi tui khawp mai. Adama thlah te zawng zawng kha chu kan Bible hian a sawi chiang khawp mai. Korinth kan hung sawm panga chang 22 chuan Adama chuan mi zawng zawng an thi tih kan hmu a ni. Adama chuan mi zawng zawng an thi tih kan hmu a. Tin, Ruahmung a chang 12 chuanin mi pakhat avangin sual khawvelah a lo lut a, sualna avangin thihna a lo lut bawk a. Tichuan, mi zawng zawngin thil an tih sual avangin thihna in mi zawng zawng a fan chhuak ta tih kan hmu a ni. Hei kan Bible min zirtir dan a ni. Chuvah chuanin Bible in min hrilh dan mai hian sualna avang chuan he khawvel lo piang tawh zawng zawng hi chu mi sual chhan dam ngai, chhan damna mamawh vek an lo ni ta tih a lang chu. Chhan damna awmzia hi kan sawi fo tawh a, a huam mi zau em em mai a, hei hi Kristian te kan inghahna kan Bible, Kan Bible lai thu lai pui ber a ni ti ta ila kan sawi sawi ka ring lo. Kan Bible thu hian zir an zir ta ila Israel fate zawng zawng pawh sal a nih la tang chhan damna te a ni. Tikhan chhan damna thu hi a ni. Hei Kristian te thu lai thu lai mu ber thu lai pui ber a ni. A huam zau em em mai a ni. Amaherawhchu kan hriat chin hi leh kan sawi tam berah chuan chu sual kan ni ta, thi tur kan ni ta, chhandam kan ni kan sawi tam em em mai a ni. Mahse chu chu chutah chuan a tawp miah lo. Kan thurin sawm pakhat lah chuan a number sawmah chuan te an sawi a ni. Ringtu zawng zawng te van leh bikna chu an pum a, tih thianghlim an awm theihna hi tih thianghlim a an awm theihna hi a ni tih kan ring tiin a sawi a ni. Pum a tih thianghlimna chu chu chhandamna in a rawn sawi tum a ni. Thihna ta nunna ah boral turte nunna kawngah min hruai a, chutah chuan a tawp lo. Pathian ang turin mi chiah ka sawi tak ang khan amah ang tura thanlenna zelna kawngah hian amah ang tura thianghlim deuh deuh turte, amah ang tura famkim deuh deuh turte, amah nena leng dun tura kan nun zawng zawng amah mizia anga Pathian mizia anga thlak danglam tura rawn thlak thleng zawng zawngin chhan dang hian a rawn awm vek a, a rawn kalpui vek a ni. Tirhkoh Paula chuan hei hi a sawi danah chuan tawi te awlsam deuhin a sawi a, chhandamna chu thil awm tawh, awm mek leh awm tur angin a sawi a ni. Awm tawh, awm mek, awm tur. Chuvang chuan chhandamna hi a huam hi a zau em em a, chhandam ka ni ta kan tih rual hian chhandamin kan la awm mek bawk a, chhandamin kan la awm zel dawn bawk a ni. Thihna kan chhandamin kan awm ta a, mahse amah ang tur leh leh khawvel sual laka atanga lak hran zel lak hran zel a, amah ang tura eng nge a godly personality nei tura thianghlim famkim kan nih theih tura khawi danglam thar zel te pawh khan chhandamin kan awm mek a, kan awm zel bawk a ni. Chu chu Paul-a lo sawi a ni. Engtin nge chhandamin kan awm theih ang tih hi chuanin Awlsam khawp mai a, Pilat Sangzawm te khan hla khan lo phuah a, Isua hi rilru chhandamna a ni tih kha lo sawi lo sawi tawi te khan a lo sawi. Chhandamna kan rawn theihna kawng pawimawh ber chu Isua Krista rin a to em em a. Luka bung 23 chang 34 kan chhiar chuan kan chhiar a khalai thuah khan Isua rin a tawk zia kha a lang a ni. Misual pahnih Isua rual khan khin pin an awm a. A vai ka chhiar lo ang a, tlangpui ka sawi chu ruak tur khan kan hre vek tawh tur bawk a. Chutichuan pakhat chuan Isua kha a hau a, mahse pakhat erawh chuanin Isua kha a va hau pawn a va nuih sawh a ni. Mahse pakhat erawh chuan thianpa kha a rawn hau a. Keini chu hremzia reng reng ni. Ani erawh chu engmah tihsual a nei lo, a ti a. A sual a hre chiang em ni pa khan. Mahse Isua rinna tih lanna chiah chu Isu i ram i thlen hunah min hre reng ang che. Isua kha he khawvel hi a lalna ram a ni lo a ni, a hre chiang em, Pathian fapa a ni tih a hre chiang em a, chuvang chuan Isua kha a ring a, Isu i ram i thlen hunah min hre reng ang che. A ni tih tak chiah khan Isua kha a rilru lo dang ang ta ngei a. Tih tak tak in ka hria che. Vawiin ni ah hian ka hnenah paradise a awm ve ang ti ta. Amah a rinna te em em kha a tawk em em a ni. Chutah chuan simna a ngai thei bawk a, simna a keng tel a ni. Isua Krista rinna hian simna a keng tel a ni. Kan fel phawt ang a, kan hmei phawt ang a, ka piang thar ang a tih theih miah lo. Piang thar pawp a ngai. Peng pawp a ngai. Tiang ka sawi thin vang pawh ka hi ka sawi tha tawh mai thei a, tam zawk chuan thenkhat chuan vanram tawngtai tir chuan a zau khawp mai, zau deuh a ni a. Kan nihna sual ang zawng zawng te khan kan pen lut pawp mai a, ipna lianpui a, reaction lianpui a kan ngai ta ila. Pakhat kan nihna zawng a tha lo zawng zawng pawh kan pum mai a, kan pen lut pawp mai, kan leng pawp mai. Isua hi kan ke kan pen ve pawp, kan va lut leng. Amaherawhchu pen khat kan pen leh dawnah chuan thil thenkhat chu paih a lo ngai ta a, kan paih ta a. Tlem kan inthah kha a lo tle ta a, kawngka pawh a lo zim ta hret a, kan pen lut a ti a. Kan pen zel a, kan paih zel a, kan pen lut zel, kan pen lut zel chuan thiangin famkim kan awm dawn a ti kha hi ka sawi thin a ni. Isua rina eng nge a kan pian thar hmasa phawt te tih kha a kan sim hmasa phawt te a, ka thil tih tha lo zawng zawng hi kan paih hmasa phawt te a tih theih nge loh pen tawp ang a, Isua rin tawp ang a, chutah chiah chuan simna a rawn keng tel a, kan thil tih dik loh kan sual te kha a rawn lang a hriat mai. Paih tur chin a rawn hriat zel mai. Kan pek thu pawh leh ama lama kan kal thu pawh leh kan kal na tur chin kha a rawn lang chiang mai. Tawh berah chuanin lai kan sawi duh a. Efese bung nih. Efese bung hi chang riat leh chang pawh chuan hian a sawi a ni. Rinna avanga khawngaihna chhan dang in ni. Nangmahni thawh chhuah a ni lova, Pathian thil pek a ni. Thil tih avang a ni love, chute lo chuan mi in an chhuang ta ange. Rinna avanga khawngaihna chhan dang. Isua Krista kha. Thil tih avanga chhandamna zawngtu, Thil tih that avanga chhandamna zawngtu Judate zingah a rawn chhuak a ni. Thil tih avanga Pathian ram hmuh kha an tum tlat mai a ni, Juda ho khan. An zawt nghe nghe Johana ziakah khan, Johana bungrukah khan an zawt nghe nghe a. Pathian hna kan thawh theihna turin enge kan tih tur an ti tawp mai a ni. Pathian hna kan thawh theihna turin enge kan tih tur an ti tawp mai a ni. Awmzia chu Pathian rama kan luh theihna enge kan tih ang? Enge kan tih ang? Thil tih leh kan tum a ni. Mahse Isua Krista nen chhang thaw tawh mai. A mitir hi ring lo u. A mitir hi ring lo u a ti tawp mai a ni. A mitir rin mai kha tawp a ni. Rin avang khan a la chhan ang. Chanchin tha chuan zia bung thum chang sawm paruk ah chuan Pathian in khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan fapa mal neih chhun a pe amah chu tu pawh a ring apiang an boral lo va, chatuan a nunna an neih zawk nan tiin amah a rin mai hi chhandamna atan a famkim tawk a fiah tawk a ni tih hi Juda te kha fiah takin a hrilh a ni. Mahse chuti chung chuan an ring leh thei a, keini pawhin kan mi tho mai tur lai miau hi a mak lutuk. Chhandam kan tina tan hian mittui tlak tir kher tul na tak hriat hriatna te maw nasa ta keimah hi kan rin sacrifice vak lam pawh hi mi thenkhat chuan kan lo nasa i uar tlat hle tunlai hian mahni va tih ve chiam lampang mahni va intih hrawm a mahni ah va intih engtin maw va intih ve chiam chiam lampang an sawi uar hle mai. Mahse chu chu ni chhandamna kan awm theihna chu rin mai hi a tawp a. Isua Krista hi Lal leh chhandamtu a ni. Rin mai a lo tawp em em chu ila sang zawhna vangin Isua hi rinru chhandamna a ni tih mai a lo tawp em em a ni. Judate ang mai hian thil reng reng hi a tur rengah kan ngai a. Tunlai chhun te hian chuan kan a tur rengah kan ngai a, kan thawh ve kan va tel ve loh chuan eng emaw kim lo riau hriat hi kan nei thin a ni. Mahse chhan kan a tur chak erawh chuan tih tur kan nei amah a rin tawp a ni. Amaherawh chu chumi tih a lam erawh chuan tih ve tur erawh chu kan nei, paih tur te pawh kan nei. Amah tih ang chumi tih a lamah chuan paih then tur tam tak te pawh kan nei, kalsan tur te pawh tam tak kan nei. Mahse chhan tam kan nih theih atan amah a rin mai hi a tawk em em a ni. Thuhriltu tam takin an sawi thin. Enge a lo ni maw? Mi lo chhan tam reng mai ni maw tih hi a fiah tawk em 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 an tih hi a lo ni tak tak a ni. Ka pian thar dawn hian danglam hi kan tum khawp mai a, ka bei nasa a ni. Danglam hi tin ruat ka thinlungah te Pathian tuiin engtin min rawn pui anga ka danglam deuh. Engtin maw tak hian awm a, danglam deuh takin ka pian thei ka inring a ni. Mahse a lo ni lo. Pathian min hmangaihna kha rinna avanga hmangaihna chhandam kan nihna kha kan pawm chin ah chuan ah chhandam ka lo ni reng mai. Inrinna tur reng reng ka lo nei hle ka lo nei hle emaw le. Misual te kan nih lai hian ani chuan a fapa Isua Krista kan tan min lo ti kan tan A lo hlau daih tawh a. Amah nen hmelma kan nih lai khan kan ta fapa kha a lo thi daih tawh a. Rinhlelhna tur reng te kan inrem leh tih kha kan dinhmun chu rin kan nei. Chuvang chuanin chhantamna kan nih atanin Pathian nen kan inkar hre chiang ila, Pathian nen kan inlei chinna hre chiang ila, amah vah bosan lo turin, amah kal bosan lo turin, amah pawl a nung lui turin, amah i vuan tlat ang u. Rinna avanga khawngaihna chhandam kan nih hi i pawm tlat ang u tih kha kan sawi theih tawk ni se, Lalpan kan sawi te min zawh sa tawh se.